Welcome to PC Shah's channel. Quarantine na hmun hrâng ziak tu David Lallawmawma. COVID-19 in khovela ti boitran tirnu international le domestic flight ang cancel sup awanga mani rama ho theilo tang khang zinga katel vea anu fe be sei chau to lama Vande Bharat mission manga phur ho zinga katel ve ta hlau maya van nei ka inti tak zetani claim han soi zau shetila mi then khat chuan Vande Bharat mission phur ho te hi engkim free ol sam ta kalpuye monti thina tin Mizoram sarkar point rol lowe monti mai thei bok mase lo ni hau lo online emo airline office atanga ma ni ngei kala ticket le ngai ani a thlo chu ma in voili ngot in check na oma form fill up tur pop phek ruk lai om nge ni ei tur zong kan thut na da sa ni a kan thlen ma lo chuan na thok tu te kan ti boi lova menon pe hek lo Mizoram sarkar point thei to pa chua embassy thlengin min tran pui bokani thlo na chuang zong te face shield le mask spek vek khan ni a phim khur thua alaya thu te chu PPE manga thua man ni bok ke phei chuan kut kor ka bun hialani Delhi kan han thlenga quarantine na hmuna kan lu don thlengin counter paruk kampal tlangani chawana a konga khama muta chuak ema temperature po pa ngai tak thei to lowani tuna kan in quarantine na hmun hotel hi mingka soi chuan Delhi a om Mizo ten an hrengei dona nakin zealand sum don na poina tor thei dona wangin a om na veng ming chau soin kan hun ton dan mak tak mai thiamang angin kalo soi dona ni azan khatna sarkar quarantine center lu chu du viau maila ramdanga tanga ho chau ni lo khotual mi mun sang atanga ho ten om dona wangin hotel mantlom zon chu fin thlak zo ka hrian na kaneya chanchin thara Mizoram a kheisan mu chhuah thar te po namdang le sipayan ni veka wangin kha le chen kan lo film khur to na kha engma lo maya chan palta kin tin hotel a in quarantine tur chuan karil ru ka siam fela police ne na chuan ka phone ka man theilo thu le a phone atanga hotel thlan tur li san thlan chu te chu google atanga ka endu thu te ka soya ka duang ka ti nu chuan ke le ka Mizo pui mi pali te nen chuan Ramnagar Central Delhi pan tur chuan kanin siam ta ni kan kallama po hian basin min hruai thlapa bus driver chawin min hruai done mokati wangin kan thu fel vek to chu ka chuak le a driver chuan thulu dro vin deuh tak hian miron tia keila chuan police in min hruai don lo chuan gangkal don lo ka ti ve thlat he thu ka soina chan hi youtuber kal rokin city of skamang hiala Delhi ron highland wangte Dr. Zirlai kumsang ni som pania bus driver ten an pong suala an tha tak dan zong te chu ka hriat ve vek wangani tin Delhi le Gurgaon hian na thokin kalo khosa ve to a mikholan chon chhai dan te po kalo hriat ve nuala wangin doi ain hoi sina poimo ti ka hria ngai dam main hau masak po ti fo tul ti ka hre chiang le ni ka thu soi wange chu ka hrelowa basa chuan police lo chuangin bikin police dangin min zui le a hotel kan thlen ma lo chuan police in min zui char ani hotel kan thlen nu chuan keima chia chuan single room a thlengin thian dang te ro double bed om nan riaka kan chau boka thil tul kan ti zo nu chuan kan mu hil ngal maya ka zan ria tur po kong khar bula omin ka har nuwa ka han eile meu chuan lo dai vek man to nge ni thlona mu thalo Delhi airport a kong na thuma ombok chu taksa na them thum maya chola vai chonia mani ram cho ti nei lui han tum maila al em vek sia ma se social media a tangkhang te lo che sual to na le midang in lo social na sang te kan lo mu to wangin enghar sana po to kila ngoi renga tor chu mai chu fin thlak zo ka hrian na kan ne wang chuan azan khat na chu dal al takte chome al takte chu kan vok sare ple ro toi bai mu vel tamai mai ani zan ni na kan thian ho chuan level 3 a kanom tlang veka hei kan thlen lima kan dil dan po ni nge room in dot dana omin ke chu kongpui nai ber room 301 a min da ka thian te pali chu ka dot chi room a omin namdang lo in quarantine ve te ho nen chuan kan va in kan level a mi som ni don kan omani ka room chu master bedroom ani a khum lian le zau tak omin du to kina mut theya akuma kum chuang khum jim takalo khosa to kani wangin le mang chebok na thin bok kani wangin
keima ka hanmu chu ka lom hle ni soitong khan kan sum nei dan mila thleng kan ni miao wangin rumero du thu sam lova kongpui nei le lutuka wangin an luma thom hriat ol sam em bok zan ni na ero vai cho chu pumina lo ngei em to lo nge ni kwa por ta thlat mai kongpui na ya kom chu tira ka lom te lul nen ui bauri tamin mut theilo phei chuan tuk vera tanga uite chu juk vom chor mai te chun cha kom thin wifi lo thatok lo nen chung te le thian te po video call in a biak thei meu lo ni pum no mu ma lo le ui bo te chuan min ti mu theilo chu a voi ni na tan ka in bol non le a chu tia ka in bol lai chuan karum chunga hian mi hring lo lut tla ta hriat na ka neya TV ka ona wangin TV thoma ngai lui ka tum zeta kong kharin khar deuh dor le ke pen thom chu ka hreta tlat mai ani kongpui na ya om maila mi hring thoma in ui beleu vel kha ka hriat om chuna ni mai si thin kha ni a kain bol zo thuaya bolin bula karum kong khar chu in kal lein kal lo ka en vat the bol dor lok hian lo om thlap mai si ke nia ka om lowa ka su nu ti lo chueng su nu ma om lo ti ka chian nu chuan bolina ka in bol zo suk tura ka da moza te chu ka han noi fa ya chuti lai chuan TV churing em mai hian a ron ri thut maya ka phuna sangei mai kho har dal tur ve le ka ring khan ka dani sia hotel thawak lo mani sum nei dan mila kho samai ka ni wangin TV te po channel du en theilova ring tak maya ron ri deuh thut po chu om viau rolin volume ro som chawing ka da sia a ring wak theilo ti ka hriat nu chuan enge modik lo om ti erin ruk na ka nei ta ni chu hotel thleng zong mizo te chuan WhatsApp group siamin kanin bekwala cho ka nei to lei to lo te nakina kan hona tur air ticket chungchang te thleng kan sei khoma kan zinga chuan thil chin chang shave pol ka ni wangle Delhi a hian a kumtel ka lo khosak to na wang te chuan ka kuta thil then khat te chun da topa sarkarin room chhuah san lova room service ne na kan mamo shila anin min lei sak mai thei thun sai wang te le hindi thiamom chun ka ni wangin kan chian te chuan midang biak chu ka khawan da deuh top bokani zanria kan ei zova in TV thalo ve thoem anon tia TV en lova YouTube pa zone chanchin thar kalo en lai me kani wangin TV pon tum chuang lo chuan message dang chang pa chuan chanchin thar chu ka ngai thla zela room danga om te chuan o thalo kan movie en tuilai na lo che thuta a ma poina om to anon tia TV chu ka han on vea ke chu thavek loisi ke chu tha front office ka biak sak don chu emni ka han tia o milo biak sak te a han ti chuan ka khumbula phone chu ka la a number ka met fel tia chuan a thale to e ti na non message sa phone chu da in chanchin thar chu ka ngai thlak chun zom le ta ni zan nga na hotela zan thumna le zan lina chuan har san na le thom dang hriate mem kan nei hran lowa ma se TV thaloero aom zan tina front office ka biak don lai takin lo thale zia thum fiam thu in phone hi siam thatna ni hi kan ti pha ta hialani zandang ang boka ka in bol zo ka mu chu vodka ti thar riu maya kongpui bula om ka ni wangin ni ka mu thasia alum thin te lul nen tiril ru chung chuan aircon chu ka han ti sang hreta kamu hil thei don tia chuan zan po lo rein lukham siam tha chuan mizoram ril ruwa riak reng chungin ka ching riai ya chuti lai tak chuan kom na tuk ver zona tak mai hian ui hiring em mai hian aron bau thut mai aring in anai sia kamu churang lu tuk tak hian ka tho ngala ka khum lu bula tanga light on chung chuan ka ding wata parda chu nol tomin tuk ver chu ka en wata kholaya ui num le in bau kwal vel chau chu ka mu le hriat chuna ni loi si chu mak ka tingei mai ni china mi kha chu ring sia kongpuya ui bau mek beng chen dan le ni china mi in danglam lei dan chu shem mun le van ra mang velani kangai thalo chu parda po zar le talo chuan khuma ka thuwa TV ka ena mutchua huna mut mai tum chuan khuma chuan ka han thu tunga chuta TV chu ka thian te har san nang chia chuan lo omin engma chu ka en thei ta bi khau lo mai phone chu line WhatsApp group a chuan kan luta har san na sang sang an nei chun lo soi khom treu to mai hi lo ni a thenin kan bathroom tuiron savak mai ti te a thenin doorbell a ron riwak wak mai ti te
a thenin ka mei zial da do ka na mi ka mu to mi lo ti te chu lo ni doorbell hi room danga om ten in fiam nan an met theya mase covid-19 len lai ni wangin room chu san kan tam lo lai takani box si thil dik lo om nge ni chu tiril ru chung chuan ka har sat na la soi chuak chuang lo chuan doorbell ri khun dar za chu ka han zota anni chuan dar som pakhat le chan vele dar som pani inkar anin rin thun soya front office biaka security ten cctv tangamin en sak thei dana om takin tin ka khumbula phone chu ka han laka nga kamal chunga da in phone chu ka beng bula ka da rolina thimak ti ka hre thei hruidik lo ani ringin ka han en kuala engki madik vek boxi keima chawin ka oma aruma po tu man ron lun ngai lova thil da na in son le da na mun hrelo ti vela hian ke chuan har sat na ka nei lem lo ma se zanin chu engki ma in thlak lok ani ber mai ka phei khok chunga ka da moza te chu lo chuaka tuium kala hon mi lo te chu lo in hongin tuite po lo zo vek mai bok ui bok thom chau ka hria kha nia heng zong zong hi eng tiklai khan nge lo dang lam man thom ka hre lo chu mak tak zet ani azan rukna chuna chuan kan room chu thileng ki ma pa nga yang thlapina oma varanda chu pa chuan room dang om meizial zuk ruk tum hi ka mu fu lawa zana mut theile theilo te thom dang lam deuh hlek hria ta nei le nei lo te chu ka zot ta chota ani chuan kan da na mun nilwa thila lo om le thina tu da nge ka thian pa nge ke ma jok ti pok anin hrelo ti in meizia zok tum chuan in chung panina chowa ke ma chau ka ni lo chuwa tiril chung chuan ka ruma ka lut le a ma se room dang ai chuan thom hre tam bik rio in hrian na ka nei naktuk zan chia kanom thei to do na wangin ka thom no then khat chu ka lage sa chuan ka khung tha chuti lai chuan housekeeping chu lo kalin ka bol hlo bom te ron la in a kalson le ma chuan in hotel hi sang ani mo zana mut mu mal theilo ka han tia min chang lo chuan anui suka enge momin hril lo chuan nakina kan lo thleng non du to lowang ka han ti le a thom neu neu chu om ve a ma se ka hrawak lo ka thona la rei lova a han tia zona dang ka nei tak lowa chuan room dang kal turina chuak ta zana lo ni chuan thoma om le nge ringin ka thian te nen chuan gang group cheta chuan kanin berenga thom eng ma kan hriat lo deuh wang wang nuwa chuan kan tv online chu ron cherwal le ta thup mai ranglu tuk tak main ka off ngal wata alo in lan theina tur chu ti bo ngal zung zung ka du wangani ka toileta chuan tuemo omang hian tui chu hori pur pur maya khumatang chuan ka thowa zoimuanga kal phein thom chu ka ngai thla tuemo zai rirat rathian ka hrele zela ka thin chu phuin ka khur deuh der der to mai vairam huai tia han pong tongam ngot chu thil har sa takani ka toilet kong khar chu ka han hong thuta khumatanga ka thom hriat zong zong chu mu tur pakhat ma lo om lo tuya holova hu po hu heklo ma se toilet dar thalang zona chuan mei che sam ni nge lang samdum sei tak mai lo in vial hlom hi ka muwa housekeeping kha toilet a lut lovin bol lo bom kha lo thla ka ni mai sia ama lo chu tu man lo lut ngai der box si lo tin mei che sam lo om ngot dan chu ka ngai tua mak ka ti le mai kongpui ui chu bo le tuarin zandang ai ma chuan an beng chenga arwalin anom ti po ka hre thei tukver omna chuan phein parda chu kan nol tom le a kongpui ka endon lai tak mai chuan ka tukver zona hian ui alu chau om thisen na bual kha vek mai hi lo lang thut mai ni chu tukver chu hongila ron lut nge yang ti tur hian dar thalang chu ron sudot mai ni chu khuma chuan ka leng phei dora ani theilo tiril ru chung chuan ka phone dap pa in tukver chu ka mit sira uilu bungom to lo ti ka hriat nu chuan gang group chata message som te chu ka han ena ka thian te chuan kan thlenna hotel chun hlo ruk thu le quarantine ni sari chu zo wat wat se ho thoi thuin du thu ten lo soi liam liama chuti lai kara ka thil ton lo soi chu rem ta che lo ti ka hriatin an message po chang lo chuan phone chu ka da le ta zo ka ni ui bau thom chu re hret hreta ke po chu ka hlo na kiam ve hret hret bok parda te za thain tuilum ka han ina kumtlanga thu chuan ka ke then chungin ka room te chu ka han en kuala tuemo hian min fiam kual mai mai ni lo mo ti pa ka room chung ka en kual lai chuan
khum noi tang hian ka ke chu man be thu tang mai hian aron om thu tani chu tal tamai lo chuan tu kut nge tu nge ka room chunga lo om ti fiang ei tum chuan ka han ku na kut chule mishing kut ni nge si ma se lei noya phum troi to ang mai ru le ti sa them be hi lo ni ka ke chu phi thu tin khum chunga chuan kalon kai thuaya khum kalon kai ta mo tia chuan khum chu noi lama tangin ron pong chhota zot zot mai room chu om zel na na tlak to lo ti hria in tlan chu tumin kong kharom na chu ka pana kong khar chu ka hong thei thak lo ka thei to panain ka han pota chet po chei lo toilet ta lutin ka inkal khum ta ringota toilet ti faina commode brush chu kengin ka thil mu chu lo lu vai chuan ka thei anga beingal mai tur chuan ka ril ru ka siam top mai ani toilet kong khar hon tum chuan aron soi nok noka than luam chung chuan lo lut takro ani ni niang o tiril ru chung chuan khur deuh dat dat chung chuan kong kharin hon hun chu ka chang tarana kong kharain hon theilo ta ka chuan thom chu re zuin mei chenui ri le tap thomang tak mai hi ria zui tur om le a phone ka keng lut si lova tan pui tu tur han zon don point zon ngai na om lo mania se pui ru tur ngot chu zanina ka chan pual chu ni minute som ni don toilet ka inkhung nu chuan kong khar chu hongin ka khumom na chu zoi muang in ka thlek pheya khum nok tak kha siam fel sa ang diam hian alo mar at mai ni chu zoi muang a phein ka phone chu baning ka thian te chu biak ka han tuma an ni chuan min lo call ma sa in I thamo I mu them minon tia ka thala khur deuh dar dar chu thunun chungin o ka thae nang ni tin ka changa o kan thae iru matangin mi tu emo lo chu kan tia tin security in CCTV tangan thil mu ka thian ten hril chu min hril chhong le a chulam chu ka hre ho lo mai ma se phone chu thi ti ro ka hria ka han tia I mu thei lo chuan gan ruma po mu thei tho ania anon ti chuan mu thei e manin hei le chen ka mu to lom in ti pachang tak chuan ka han changa chu thu ka sei zo nu chuan har sat na om chuan ka ruma kalanin pe reng thu te soin min mang tha ta ni zan sari na kan zinga mei che pakhat chuan aru kin message min lo thona aru mate mei che ne na soi chuangam lo amu manga thil mu le zinga zung tura tho chuak toileta mishing om tlata hriat dan te mei che sam khui ala mu ngai mi lo om ngot dan te chumin hrila angai that to lo thu le zanin chau ria ngai to wanga tong trai na ne na hun mang tura hril chuan kanin biak na te chu ka ti top ta ni zan ria ka nei kham nu chuan khumat lu zalin Mizo hla ka ngai thla la pathum ka ngai thla zo chia tia chuan ka mut lo chuakin ka ching riai ria ya mumang nei thei o mang vela ka mu hil tia chuan ka ke hi tuai mo hian ron pot thut maya khumatang chuan ka tla top mai ka mong chu chiang e me maya ka so wangin ka har chiang nge mai tunge tin ka han hoi kuala toilet a mei chenui ri ker ker chu ka hreta laudeu tak chungin toilet a chuan ka lut wata ma se tu manom lo kong khar chu ka kal lo moti in ka han soya alo in kal chiang ngang mai boxi tu chuan nge momi khoi zia chu le tin khum noi chu ka han bia khum noi chu mishing tom theina chi lo ni ho lo azimin khum chu choi kan ma sakte te ngai hi nia mishing bi ruk theina lai zong zong chu en chu vek ka du wangin ka khum chu ka han choya alo rit ngang mai kala gais ne na tang kop chuan mishing len theina khop chuan ka han ti ka nga ka phone light chu ti engin khum noi chu ka han bia ka phone light manga ka han en kwal ta ka chuan khum noi chu ruang thuruk na na man tong mai hian alo khuar du ka a thena chuan thi sen te pola kai nge ni karuma hian minin that to chiang ani hi tin khum chu ngai in ka da le a chutia ma kala mu ngai lo ka mu nu chuan thom chu re ve mai ka ringa ma se chu ta karum parda jar chu ama hian aron in nor toma tukvera tang hian chiang e mai hian mei che sam sei a mai chem te tai thler ti hriat tak mai hian miron chiat khum tawak mai ni chu kain thunun zo to ngang lo rang lu tuk tak mai chuan room atang ka tlan chuaka ka thian te room kong khar chum dot dot chung chuan lo hong wat te u ka tingal chel chu la kong khar min hon rual chuan mu le malpo nei to lovin ka let lut ngal top mai ani
atu ka har nu hotel atang kan in check out don an soile danin kong khar kan hon rual khani let ngal to pa I thana chuak na sain khuma kan mut ngal chea towel huai taksa kan ruk nuwa po I mai te chu thlanin ala bual reng maya pona kan za nuwa che I thlan chuak chu ra in biak zui turom to lovin imu hil ta wang maya ni iruma kan han lut chu I bungrua te chu chuata lo dar pheng phung maya voina chuak to tur kan ni wangini har huna engma boipui ngai lovin kan thei ang ini bungrua te chu lagei sa rem felin irum chu kan kalta I har le ma lo chu kan ji ngai muta ni ti in min shilani min tran pui dan te ka han riat chuan lom thu te ka han rila Kolkata flight ta chuanga leng pui kal le tur kan ni wangin hotel atang chuan malamin kan in check out ta hotel motor chu mang halin Indira Gandhi National Airport chu kan pan ta ni kong laka chuan Google ka thlenna hotel chanchin te ka han zonga customer ten an Facebook page an comment pakhat chu ka mufua kanomna level room number 301 a chuan thoman ria thin thu le mutahar sat thu ten soina chu ka mufu ta lau mai chu room number chu ka room nge ni wangin makpo ka tingei mai driver ne na chuan ka room chanchin te chu ka soya ani chuan makti mail tak hian min ena engma soilo chuan min tlan pui ta zela keima bok chuan a man mi khol te point ka har san tong chun lo to thu le an thu soite po Facebook a en theala om thu te ka han soita ka chuan karuma thil thlen dan chu heti hian min rilta ni kumni liam ta khan nu patuak thar te hi honeymoon mang turin an lo thlenga an chuani tu ka chuan mi pa chau chu chuaka midangin an upui omnan han zon chuan jingkara chhuah to thu le aman mo wanga kalmasak thu soya keini po chuan kan oi ve maya tin khapa mela khan engma danglam na kan mulo bokani a han ti masate te a room chu midang te luat hen ti felle nuwa chuan a zan ni na tangin mi khol te chuan mi hring taksarim cherim hin retatlat maya an room chu kan ti fai tok lo anga in an complain na social media dar kan hlaw wangin an cham chunga ei tura thlona pe chungin room danga kan ria tir ta ni mase chu room a chuan mi hring taksa troi rim chu are thei ta reng lo maya security te nen chuan room chu kan lip se ta ni khum chu choi chonin khum zona chuan thi sen far kan muta khum chu kan han koi thala meichia hi solite paloin char vek hian khumza chuan loin tron betani chu tin min rilta kan thian ho chuan mak kan ti hle mai meichia te phei chuan an bula om te chu an sikpil lo chau nge ni chu tunge honeymoon lo mang te kha mi tin ka han zota oni e tin min changa a pasal chuan tinge tha anin nei lim chau siawan mak ngai ve ka han tia anua police te soidana chuan thuam chom chung chang anin muthiam lova ami pachung te chuan meichia chu then lo ni point that mai turin an lo ti ni ome a han ti le a awa han mak ngai ve thuam chom hi kanin nei chanan ta berzel ani mo heti za thon thu piang to a mangai na kan chang choi tam to te lul nen atakra ma hi chon kan la lat mange ka han ti a chuta kan jinga meiche pakhat chuan chu arwang thuruk na khum om na chu khoi ruma ber nge a thut na tang chuan a ron tia driver chuan room number 301 zoi sap hian a han tia a top ta